clear tu te chi be le effect ole vena kan don ti tu ra hi Woofer siam dan awlsam la te si tha thau si siam na kan ron en don ni man ro kan mo tu de chu kan ni be do den tian kan thing pek ne kan zei bunga chuan ei sound magnet chuna tur lai kha kan zei ko le pawanga lai le kha ta pawm lo wain arwal chi lo do ngaro chu kan theng to kan ti mama kan terwala chem te ten kan zet fa dar thang ke lo me lo zan na kan siam ani wang hianin u me tur lo lo zonin tuna hianin a bass chuna tur kha a reading kan la lenga bass chuna poi mo ro tu ni ei atel lo chuanin a sound ei am boi vek thea ani dan turen ani lo te jok teang ti chuan ei kan zei thlenga chuan pipe kan vuanga pipe tlemin kan ti sor dawanga mori kan nem erdu wang hianin kan ti erdu wang hian lai tar tanen ti chuan kan zei kot sa khanin tuna pipe kan ti sor zo che kha kan hleu zo che ten kan thunanga ei a sei lu tuk ta kan thil siam nu hotero te ni wanganin a tok che kan tan bung ton ta tin a pipe te me lo len do wa hianin ti te do nga ya kan lai tar mang hianin ei kan ti sor te do me ti chuna pipe sei zo nga hi kan du chin kan mo chin a zir khan ke kan zei bunga a bass tur ani wang khanin a sei lu tu hi lo thei lo a body hi lo te ro wang hianin ti chuan a body kan siam don ani a body kan zei bun ho kha kan zom kho manga a charna tur hi fevikwik hi kan manga fevikwik lo bo hi man thea super glue te fevicol te bo han man thei ni ma ro chu fevikwik hi ka recommend a char nget bi ga phel bo hi har sa le to ni in bong hianin a body siam dani a har salawa something na siam thea mani du dan shape la zir te po han in design thei ta chuan chana poi mo ber zo ka chu electronics component part vel ho ka lai ka ron soi fiam a battery tan Lipo rechargeable battery 3.7 volt 300 mAh kan manga screen ka ron da la nang hianin no chiranga chuan amplifier a hianin PAM 8403 amplifier kan manga chuan a power charge nan micro USB battery charger module kan mang boka ti chuan wireless tier 2 bertur bluetooth audio receiver kan mang le boka henga bathum de hi cha adu le mammo kan nei ni chuan a link hi description kan da ne dai no changa tlom te na lei thei ni ti chuan hi a switch button on le off na tur khania chuan hi a speaker a woofer speaker beraga a thawak to lo mori kan char chop to boka ti chuan hi a volume up le down na kha ani boka ni ti chuan battery le power supply na tur kha an soldering lenga an som lenga alai veina pang pani ei circuit diagram ei kan bros tak ni la kan siam ne ang hi ka mu chi lawa ron da lang me tur ka nei si lawa tiang ka ron sai chop me ka theng hi ru da hi mi lo en sakanga a lo chiang lo do ni pon comment lama te mi no zo therang ni ti kha in thil khale ani chuan hi a charge na kan vu to hei siam lai hianin a charging vu na tur hi kan lo ngei tu mi lo kan lo ker ko lawa tijan kan han ker ko chop le te te a rilai na thing hi a charging point lo pan lu tu ka thing hi lo cha vet ang renga mi charging ne na compare chuan kem kan han ti pan da wa kan han rek ko le te te phota chuan charging na hi kan vu ta
wedding dan vel hi chu soi lo hianin a chiang zawng ka re ti ai en top hianin no ena uluk don in lo ena soi vek sen ani lo hai a fia lo lu do kan mu thadai lo ke pon har a te box hi mo a diagram a soi lo chona har lu tu a solai kan ti ang sonin lo fo lo top don ne doing kan soi fiat thiam to che lo do a le pega te po improve nan te po kan lo ma tin in zir nan te po ke ni kan lo mang bo a mi lo clear sak thin ve turin kan som non le bok chewa tin mi lo like sak ve ola trying ti so da le chon video dang te po ron la ti chwa te kan tu ma ai trazo ka improvement te po nei te kan lo tu ma le video te po ai trazo in kan lo tum don